Sin chen tira chuan pa pakhat hian meiche pakhat ne na hian nupui ania awan nei dan tur vel chu alo soya chu pa chu hmel chheve tak lukol hi alani le zuya a meichha chuan alo du lo hle chu mai ba ka chu pa chuan nupui pathum ka nei to a nang hi apali na turi ni a han ti chuan meichha chuan a du lo le zwala chu mai la ni lo chu pa chuan kan nupui pathum te chu keima wanga thi ve kan ni ka thata ni a han ti a chhong le zwal hle meichha chuan inupui tura du bek te ne yem a han ti a ani chuan nei te rek mai virgin an ni tur ni a chuan shisel tak ni se fa kan nei masak ber chu meichhe ani ngei bok tur ni a han ti a meichha chuan a fin lo chho in apoi hle mai inupui ka ni thei don lo tlat tuna hian fa ka pai me ka kanu khan a shil lo chani in alang a han ti chuan chu pa chuan enga tu fa nge a han ti ngal meichha chuan apa mo ti in a du du na lam chu a kok ta ringota an pia table kil pakhata ko ka alo mil chhelituk chu du lawin a kok son le a mun dang kongka changa tlangwal pakhat mel chale chhelo ve tak tar mit bun lo lu chu a kok fu hlau so pa su ani apa chu ti in a koka alo om son pon ama chu a kok le zela chuan ka fin fia thei a han ti engtin alo ti chuan vapanin milau she thiam lok ro ka ti nge nge yanga yani ti in afa put na ya a fop taringot lukola chuan alo ena an pi a midang lawin ki sa han mule zel nen nang ni ho hi in wazak thei lo hlom ve van tlang omna ate hanin kes ti in akal san ta da ya meichha chuan thla in apoi ka tulutuk kalom lutuk boke tia kalmai tum chu alo kwa ding le chu pa ne na chuan a secretary ni om tak hian miss lin chuan engagement party na aron kal thei don lo thu a soi ti in alo shila ani chuan apoi lawe ama ai o tu tur ka mu e alo ti sam e ta meichha chuan enga engei soi omzia chuan tungei ni a han ti ani chuan ke hi luyan shi ka ni tuna chang chuan I pasal hwal ka ni e a ti zui bok a secretary chuan ril ru ha mel deuh hian in ne na te hi an wangai ol sam tak ti in wine an thit lai chu alo en chuti lain an mi som pakhat chuan Mr. Lu chu me chetam tak gym ani a tu mi van nein nge nyang am nupui hwal ni thei tur chu alo ti ve a pakhat la in ni e ami sha chian no pante ta changa alo sha to ani nge yang ti in an lawin rin sak vela kongka ron in hongin an ni po mi te ma a chuan an ron in lana kut in sui rialin meicha zok chuan engi omzia kapu tia kawin avon na atha a yan shi chuan he in hwal na party hi katana thil poimo takani a boina siam ya swang che alo ti ve ani po chuan thuoi takin ani mo ani chuan thadewin ka omang ti in ava wan le a malam chu an pan an mi som chen khatla chuan a meiche an han mu chuan lo na sa lo chang let ve zelin enge nang ni hian phule phulo vela in lo boy chuan in sha tangin thingtlang mi min ti boxi a kami sia po in rin angani hau lawang ti in an ni ho chu a han benga an thin rim kher mai chutia an boy chu yan shi khan lo mu in avakala kuta thak le tur cha chu ama chu alo khong pala hoile tin ama ani ti ashat vele tati palu tuk ti in atlan son da ya yan shi chuan me chedang ho ne na chuan kanupui hwal hi in lo shilo ani theya a thin cheve a in lo ti boy lo sham don ya ti in a shil hlom anu deuh lok chuan kol dongin yan shi chuan a pi ne na in hwal na an zo ti a shil tir ma se a pi chuan in hwal ringot ni lowin an in nei ni lo chuan in zaina apom don lo thu alo shil yan shi po chuan a chalom ti in lo chang ve bok a secretary ne na chuan shen mu ne na anin nei sen sole mongman ilo wada don nya an mani shatir pa in a ti
chen mau chen na in alo langa a chung te chuan thilan lo soi ho apa hi apa takani na in chen mo hi adot lo ma anu shon le a unaw nu shon te hian an min lo boka in chunga balu cha chu lo mu in chunga a chhautur chu apa in alo ko le ta enge ni a han ti chuan a bianga lo beng ngal ringotin a hne na chuan inu in thei top chwa in itan pasal azon sak che a nangin ilo du lo ve lamo a han ti anu po chuan a ron soi chun zom shen mo thin rim chuan anu chu han benga a unaw nu shon meng chu ron phein engwanga khatia kanu be ngei ni a ron ti mase ama po chu alo beng ve ngala apa chuan iwa sak lo ve engwangin ngei ben ti in ben tum ve cha chu min khoi ni chuan apoi ti khopang alo ti ve sak mai apa po chuan alo hlau ve dewa shen mo chuan in pui hian ami pamin mu tir kha mi tha ati ni lom ni eng ang mi nge ani sha chang lawin min mu tira ti in ami mu pa thu soi a record kha a play ya nupui pathuma nei to thu ve le an ni chu ama ti hluman ni thu a soi te kha a play khum ta sak saka apa la chuan alam changmi alawin nangnu hi phun re su yu naw nu hi chuan mi thale hausa pasala phu ri a hle a nangve chuan tiang kha I phu tok chia alo ti lai chuan anin kong khar chu aron in honga an en ta chap mai yan shi secretary khan mi chen khadron shwain poisa le thil pek ro hlutam takan ron ken tira anni po chuan makan ti in an lo en na sa hle shen mo ti lo chuan a secretary chuan an hne na chuan Mr. Lu wan ni thum nuwa apa ngai zokin in fanu aron shwayang in nei na mang turin in lawin pe don nya a han ti anni po chuan te reng mai boina lawang an lo ti ngala an chhuak ta ngal an kal nu chuan nu ber chuan a fanu chupan vatin he boi engtin nge Mr. Lu chuan lo shat che a han ti ani la chuan an company ya advertisement kan shu chum khan ka mu a ama pon min lo mu anyang voi khat min mu na khan ti in min du ngalan yang ti in alo in ti thei hle a shen mo nui chu alo zaru hle bok apa la chuan I una nu chuan het yang mi pa hi aphu ani nangve chuan I phu lo na sa inung chang nen hian alo ti ve anu po chuan alo soi khum ve na sa bok shen mo chuan du sakna ka hla na che chuan kalom pui khop mai che mi hausa tak in nei don ani mela kan chung ta dang pon an shelawang ti awa hlo om ve shilwat la a tha ang alo ti apa po chuan ni don tak kan shilwat nge ti in kol tur chuan ati a meng la chuan min thi ka ni kha alo la ti shen mo chuan enge thleng tur kan lo inang chu ti in a chhau san ta dai yan shi te po monu shwai tur chuan an lo in ring ve to hle a ma se a secretary chuan a hne na chuan boss in nei na hi ti tut ti du em ni miss lin po alo thleng do na a han ti ma se ani chuan enge ani in ti tura nei kanin nei na ama in hwal na ati hlotling du lawa inga tan ma ka ti lawe alo ti a secretary chuan noi deuh chungin ka soi chan chu nang le ani te chu no pan te chang in ko min nya ka lo tia a han ti chuan a hawa ti thu chu alo soya I kalang o ti in an tlan chhuak ta ngal chen mo ta in lama po a unaw nu meng chu alo in ring na sa mo kornen alo in pe thlapa an chung khat te po an lo om nwal bo tam ve a zok ti chuka meng chu an chung khat te chuan an lo fak liam ma awa nei za te soyin chen mo an mu chuan meng chuan nang po kanin nei na mi hausa tak I pasal turin kan zong don ya alo ti ani la chuan tinge keite isoi midang nei ve va tur chua min va du om ve alo ti ve bok apa mau pa te an lo kala boina ilo siamani chuan itan a thalawang alo ti ve boka yan shi te po lo tlan ve zelin a secretary chuan news dongin an company computer te le data te chu he kan ni thu aron soye yan shi chuan kan mi zon chu in mu tu em a han ti ani chuan bia ka har sa thu in alo shen mo ta in lama po an lo la in nya twang zela shen mo chuan
ke hian mi pangai ka nei in ring lo mo a han ti meng chuan enge nang ang computer repairer mai hian mi thai mu te lu lang an lo ti ve boka shen mo chuan enge ka thei lawang nang ina om mai a han ti a chan na chuan te thin rimin meng chuan va khoya tum ma se anu chuan alo dang wat apa thin I ulnaw no in nei na hi iti chingpen ani chuan ka thatang che a han ti chu alo thin rim ve le a ingam chuan han ti la ti in na pan ma se an lo khap dai ve sha ma an chung dang te chuan a thik che ani kha a thleng chu ka lom an lo ti ve an ni po chuan midang an me sha tir tur thu shen mo chu an lo shil le boka mengla ala thin rim hle a shen mo chuan in dan chu ka lo enang chu ti in an mani kalpel chuan thlenga chuan awa chuda ya en shi te po an lo thlenga pangpar nen chuan an run chhuak anin lam chu en wangwanga a secretary chuan hei hi ani e an chen na in chu a han ti lu an tuma in chung lama po an lo thlen thu chu an lo shil mek pa ber chuan shen mo chu boina asel mang ti a hlo wang chuan phuara chong theilo tura ruma khung sang tur chuan na ti a an shwai ta dai meng te chu an lo in pe in an phur na samaye yan shi te an va mu chuan chatakin an lo loma a thenin a chhelo hle mai ti in a thazia te chu an lo soye meng nu le pa chuan lo lu turin le in pui tur chu hei I shwai thei to ang ti in an lo shil vata ma se yan shi chuan a kut a han la chhuak chu meng chuan a wan do ne muti in a kut lo da man von chu soilo atar mi siam tha in ani hi ka nei tum kha ani lowe a han ti cha chu a chuang hlom kher mai an ni chuan Mr. Lu isha swale ni lo mo hei kan fanu chu anya an han ti a tu nge ni pui tu ra I du ming chu an ti chuan shen mo ani thu chu asoya makan ti hlom hle nu ber chuan chu tiang hming an shat ngai lo thu in alo changa shia chu ni se emo an fanu ani phei chuan nei ti ran phal lo na chan tur om lowe te chu an lo ti bok chu ti lain shen mo chu ruma an lo da a an lo veng ran boka chu tiang ani ta ka chuan yan shi chuan ani chuan kan kal na adik lo ani chu ti in an chhuak le ngal ta da ya an thin rim kher mai a chung te hau chu engtianga shen mo chuan Mr. Lu chu lo sha nge ani le engtin nge adu thei zok ti vel te chu an lo soya an thin rim hle pona chuan yan shi chuan an omna ishadik lawem ni alo ti a secretary chu alo hau ti ti ani la chuan adik ngei thu chu alo soya mi kolin shen mo chui theina tur checking chu arun thona chu mi chuan chulai ina nge chuan omani ti atilang box si man mo tak chuan an lut le a arun lut le hlol chu makan lo ti a enge ni in rilu thakin meng chu in la do nem ni an lo ti a an ni chuan chu tiang ani lo ti in an mi du chu he ina nge hian omani an ti a an secretary chuan a phone mang chuan han en zela local tang an lo phal lo ma se yan shi chuan min lo dang su inin chi rang ati ta ka chuan dangam lowin an kalti ra corridor a phei zelin an da na room mei pa ni in pona an lo ven chu an mu a helai room hi ani an han ti chuan mei te chuan lu phal ani lo an lo ti wata ma se yan shi an lo wang chuan an kal son le tawat shen mo chung te po chu lo kal ve zelin an han hong tur chu an lo hlau thong hlom hle a chutia kongka a han hong cha chu khuma shen mo lo mu po aron thau zot mai a muyan to amna khala thlanga lin kapu nangmo alo ti a secretary po chuan an thil chhuin na chu adik nge ni hi alo ti ve bok yan shi chuan avapana an phuarna te chu a han phel saka a chung te ne na chuan engwanga ani hi hetia ti nge in ni ti in a hawa shen mo po chuan how ship ro alo ti ve a secretary po chuan in thil ti hi dan phal lo ani asin ti in lo win ve vak boka a chung te hau chuan ti ngai na an shelo hle a
apa kharon lutin in soifi atum chu mai ba ka shenmo chu ama nei tla ka ni lo ti in an fanu pakha zok meng chu nei turin an lo ti a yan shi chu alung oi lo hle shenmo chu pomin ka du ka nei yang ti in shenmo chu nei nge atum taboka apom chhuak ta dai meng kha alo thin rim hle a shenmo ila chak don lo i nei zong hi ka chu sak vekang che alo ti ve bok shenmo chu mun pakhata hian shwain chutalo omhne na chuan moidewin lo cheiro a hanti ani la chuan kalde atum ma se lo dang vatin shenmo chuan inga nge ka inhnu tak hi atino nawa moi taka chein mo kornal tak a habuka chutia arun inlan chu yan shi po chuan moi lo ti in alo en ve na sa hle a abula ron phein yan shi hne na chuan kapu tia kawin kan pa in kara hian engma thleng lo ti ro in zom na nei turin a hanti ani chuan tinge kei aya he rama mel tha le pianal le hausa hi isha emni a hanti ani chuan shelo alo ti ve lo pot na yin alo ke sa tikhan ganin kara thil om che e a hanti shenmo po chuan anekta ya potin alo kes le a ole a hanti ve khuma amut kornen lo chu in shenmo chuan thil thleng lo ngai twa kanin kes wang ringot khan ti hian ka nei chu anya a hanti chutia ama a ati ti la chuan yan shi chu rui mel deuh hian ron pailu ta alama ron pana ama po alo in siam thawat aron bo deuh thu ta kapu nang hi engei sha ta engei du alo ti ani la chuan engei ka duirin alo ti ve bok ti chuan ani chuan chan ngai na a shelo hle a yan shi chu thau thutin nang hi ka I che iringem ni a hanti vel shenmo la chuan zakdu haulo hian a pot le ta a han kis ve nge ya ti chuan an pa ni chuan an zan hun chu nuap takin an mangdu na zinga ron ni chuan shenmo chu ama che in alo mu to thau thutin dar za ta han ena ehe awatlai do ve ti pa chuan ni zan chu a lem mai ani mo a hanti ma se poilo kapu chu a chelo thau ti pa chuan a thau nga la in chung vel chu ain thlau zo chuan han en kwal vela chutia akal kwal chu yinging chuan nunglama tanga run phokin a phu zoka nang hi iwa thau har ve arun ti ngal ringot shenmo chuan lo enin yan shi u nau nu ni ti a shenga la yinging chuan kan chung ko rules hi I shelowem ni a hanti ani chuan rules omem ni alo ti ve a ani chuan mawini a in te ti fai turinya chuan toilet atang I chan thayang a hanti shenmo chu lo zam lo tak moi hian chutiang rules te om nga yem ni chuan chhia hlo ni turin heta hian ka om lo alo ti a akal ta dai ying thin rim chuan an mai tuiken chula ina zuya alu atang chuan awalei tapop mai shenmo chuan nang hi ti pa in ka do mai chering mia su ti pa chuan apot ve dora ba chum lama ba ta patui oma chuan anam lut ve chuai yinging chuan nang hi imolem ni ila shedon khop mai ti in ka un nau pa ka shil don a hanti ani la chuan lo hlau lo na sa shilla ti nya ti in chwa atum ma se lo ti ding le in ani chu linjiang thak tu lek ani thu a han shila shenmo po chuan ngai to le tin yan shi yan athil soi in hwal na hi kata na thil poimo takania ati velte chu a han ngai to a ril ru chu anwal ve deu chu takara yinging chuan ka una pa hian linjing bak du tak nei lo alo ti le alo let ma ama ai o tu mai ini a han ti chuan inin chunga hian ka ompe rengin iringem ni ti pa in a chhuak ngal da ya yinging a thin rim zwal hle shenmo po chu a thin rim ve hle a kor hu te chu shuhulin a in thlaka pon lam chu apan ngal pon awa thlen chuan shenmo le mei che pakhat akar bula in mo hi awa mu chunu chuan shenmo a mu ve le chuan yan shi chu pot na in ke sang deuh hian an oma
shen mo chuan a thik ve deuh nge thin ur hmel deuh chuan a kal dai yan shi chuan chu nu chu linjing tia kau pa in eng thil nge ti nia in sha ti pa chuan anam suna kan nupui min hmu ni chuan ril dang lam apu theia sin nupui nei to ka ni hi a han ti ani la chuan a lo let le to a anupui chu kal san turin a ti a ani chu ka ai o tu mai mai ni kha a han ti chuan yan shi chuan a lo du lo na sa nang ma lom engagement kha du lo chu wang chuat min lo ti boi to su ti in a kal san ngal da ya lenjing chu a thin rim hle shen mo chu an chha lo pa in nang thing tlang nula mai mai hian min chu sak hau lawang ala ti chang changa in chung yan shi ya na valu chuan a unaw nu to we la lawin shu chu awa mu tinge ro sur si lawa I hu vek a han ti ani la chuan kha in pui kha mizak theilo takani kha he kanin chunga athil ti hi en ta che ti in chen ngal tur chuan ati yan shi chuan lo du lo na sa in nei hi ti mai mai ani hlei nem ti in chuan lo shala kan nupui I unaw nu thar hi a thin che dewa omda ni lo shedon ya ti in a kal san ve ngal an ru ma balu chu khuma kor hu lo oma han mu chuan shen mo chu a kol ngala khongai om ti in ani chuan tinge min lo ko la in ka chwa san a lo ti I unaw nu khan a shil lo che em ni a han ti chuan enge om zia lo le le ro a han ti ani chuan na a ka kal ti in a da ngal da ya yan shi chuan a secretary chu kolin kan nupui na thona lo zong chhuak ngal ro a ti a kar chu building pakhat ma a ding in yan shi chu a secretary chuan kongka aron hun saka he hi a thona chu ania ti in technology department a tho thu chu a shil ngala technician ani tin em ni a han ti chuan o ni e chuan me chitan chuan a theu neu hau lawanya a position hi a han ti zui ngata an lut ve ngal shen mo po lo langin dokan ngengin games lo khel me ka me che pakhat ren kal chuan enge hetai ti game si khel le mai mai em ni na ai lo kal chan te hi shelo em ni a ham ti ani la chuan enga ma ngai lowin ta ti tur ka ti vek to a lo ti mai mai ya chunu chuan mi khwal kan ne ya mi poi mo ta ka ni a coffee atan waking ro boss office a han ti a ani la chuan he hmuna hian coffee sem tur local ka ni lo a lo ti ma se I hlo apun ve lo mai tur sin a han ti ta ka chuan akal ve ngala chunu chuan shen mo hi a lo ngai theilawa ban tir a lo dur ve reng chu ni in room pakhat kong ka tlem lawin honga chang chuan me che chen khat chuan an lo bi a Mr. Lu chu nung lama chang pon a chhelo hle mai ti in eng ang me chiange a du ang ti velan lo soye shen mo lo thlengin coffee nen chuan a ron pan ve a an ni chuan nang hi enge coffee ne ni ron ti ilano panga Mr. Lu hi lo thlem te tu mani lo mo I moina in an han ti a ani chuan chu tiang ani lo thu le secretary ju in coffee room avada turin min tira lom ati chuan an lo ring lo na samai reivak lo nowa chuan ama tir tu secretary ju chu aron langa an lo zot wat ma se ani chuan a teu lo ka tir lo alo ti ve tlata shen mo chuan sha thiamin nang hian boss min ban theinan coffee po hi min pek tir ani ti ro a han ti ani la chuan ka ti ani lo ka ti chu ala ti lui tlata room chung lama po kon che kan lo sign don mek ma se pon lama chuan an rik deuh hloi wang chuan yan shi chuan enge a han ti a secretary chuan anin ti boy anyang a lo ti in anin biak na chu cover en nge ti in a chhuak ve a an va chwa chuan shen mo chuan me chedang ho chu alo soi sa a chwa ta chuan an lo let room hlom mai secretary ju chuan an boss ne na chuan shen mo in an faya a soi sak thu chu alo soi ngal an boss chuan a han hawa a thin rim chuan ka bange he company chang hian alo ti ve wat yan shi po chuan ole kan contract chu chhun zomani lawang alo ti ve nang ni hi inin sha em ni a han ti chuan shen mo chuan ai alo ti vata a chhuak ngal dai bok
Shen mo tlan chhuak chu va ve ngalin an boss pa chuan ve mai atum mase secretary khan lo potin a soi ang khan ani e kan tho pui thei lo chewani alo ti ve a an boss chuan secretary chu a benga nangma wang ani hi alo ti ve bok Shen mo thin rim po elevator a lupa in an mani thiam lo vek ania ke mi thiam lu tuk hi ka bang ania a han ti a in khar chep tia chuan yan she khan lo dangin a lut ve ngal vana yin tingi an singa khan mi she lo ti a han ti a ani chuan tima tia kal sna tum chu a lo dang zela ka ho du alom a ti chuan ka ruali ni ho ang ti in a kai ve ngala a kar bulan thlen chuan hongin lut turin a han ti a lo du lok lawa lu tir ta thawin Shen mo chuan an ina ho a du thu a soi yan shila chuan ka ruali lo ho don ka ti chu a lo ti ani chuan ama in ni lawa a han ti a in rin lo hlan chuan yan shi chuan awaki sa angoi chang khop mai Shen mo chuan I unang nu pon le turin min tu to lo shim a han ti le yingin kha chu enga ma ngai su a pocket money ka sakang a han ti ngala Shen mo chuan a shimin ipi po in surgery anei to a ani nei chan berania a tok to mai lawim ni a han ti a I du ngang lo chuan ka kalti rang che ti in a han soi kalatum ngal chu tuna ni lo ti in yan shi chuan a pi chu adam chan photangai thu in a chang Shen mo po chu a thu chavele maya a secretary chuan lo da pa chuan khoi kan kal don a lo ti yan shi chuan restaurant a ti in an chhuak ta ngala restaurant changkang dewa shwayin eitur tam dewa nin chopa Shen mo chuan ei malmalin yan shi chuan lo ena tuite a lo pe ei ve ta che a han ti chuan a rila cham lo thu in a lo changa ani tinge min kal pui si a han ti chuan nangma irila cham ti ka shalom a lo ti yan shi chuan a bank card chu phorin a han pe a he hi la ro apin chu I birthday yani a han ti Shen mo chuan a lo la du law kama mo lawi lo ti in a riru chuan poisa katla cham top si lawa a han ti yan shi ne na chuan poisa kama mo law chuan hei hi na ka nei lo wa nga min puina ani chuan na chu kama mo zo ka a han ti yan shi chuan lu company ya technician an mamori in ka shelawa ma se ti dan kan ngai twa don nia a han ti Shen mo chu lo phur le in naktu ka ka kal nga lang alo ti zal zata yan shi chuan hei ka nei zowa shopping turin ka shwa yang che a ti a dora lu tin yan shi chuan thomno te chu en puya I du thlang ro ka le yang che a ti Shen mo la chuan ole I soi ang chuan le ka dim don me lo che ania a han ti vela ti chuan a thlang tam yal me ala a card lo phorin yan shi chuan hei hi I mang donia ti in a thok tu chu alo pe a Shen mo la chuan I ti chalu tu ke ti pa in a thumbs up a chutia an thil lei an pek zowa an chwa ma che chuan a naw le linjing kha an lo lut ve che a u naw nu chuan Shen mo chu iwa sak lo ve ka u na pa poisai man sak char chara arun ti arun anghal chiama yan shi chuan anupui lam lo chang ve in linjing chuan in level deuin alo khap ve boka an hne na chuan an lo bazar ve thu soin dor ngak tu hne na chuan an thom le chhuak thar ber a han zota ma se ani chuan an lei vek thu lo soi chuan an thin ur le hle linjing chuan bun fen du deuh ka neya a han ti chuan yinging chuan lunga su ka una pa lei vek thawalom a pe phal em ang che alo ti ma se ani chuan a thil leite chu anupui tan ani alo ti thunga Shen mo churon enroll ve in an thil le chu awa in ala a kha ka pe yang che u a ti a an ma awakeng ka poisa a ka lei po ni leinem ti pa chuan aleka an lama chuan linjing chuan makalo ti hle ma se yinging chuan lo lavatin a chani chu alo ti a Shen mo chu a chhuak zui ngal yan shi chuan la let le vekin na chhuak ve ngala pona chuan Shen mo chu alo phun ve yan shi chuan ron pha in nang hi enga tan ma min ti lawem ni
heng itana ka ti te hi engma ani lawem ni alo ti alung oi vak lo hle a shenmo la chuan ifiam thuem ni mislin kha ingai zonga ni lom ni ti lom tum turi ni sin alo ti yan she chuan ti ngai nei om lo e mai ti in thin rimin akara pansana secretary chuan madam so alo lut ve don lawem ni ati chuan don lo ti in atlantir ngal dai shenmo chuan kol dongin mipa pakhat hian alo bia a he pa hi a chan chatak ni in a secretary angani ani chuan in nei ban san ti kalo sha a an company in boina an nei ngala I om lo ti ka she thei ngal a han ti chuan ani chuan a thil soi chu a dik thu in lo changa nadang ka lo zon sak don che em ni company danga a han ti chuan angai lowe keiman ka boi pui the lom ti ya anin biak lai chuan yan shi car chu ron let le in shenmo chu ron panin a ron punola kara chuan a pom lut ngal shenmo chu lo rak chulin nang hi chhuna mi ikit na pamo ti in lo tal ve a car chunga chuan ngoi ro ti in yan shi chuan a han khaka a thin rim mel em bang chuan a ngoi ve mai a ri ru chuan a hlo om ve tho mai ti hi chuan a han ti a yan shi chuan min hua em ni a ti ani chuan ai a lo ti ani chuan tu na china ka thil pek le le sak che chu that takin ila to turani a lo ti shenmo chuan ti du lo tai la engei ti chuan ang a lo ti a yan shi chuan ka wang lo nia a han ti enge ka hlawi ringem ni alo ti ve yan shi chuan chang to lo turin le khuma kan soi felang ti in a han soi meu chuan angoi chang hle a secretary po chu lo khu in keimi pathiang hlim hi karil ruan ti boi lutuk alo ti ve bok in lama le to in shenmo in bol zau chu asam ve le lo ti hula yan shi ron lu chuan kalo ho e a han ti shenmo chuan I lo wa ho ma ve alo ti a ani la chuan tinge company omreng turin min du em ni ti pa chuan hair dryer chula in asama chem sak keima in ka ti theyalom alo ti tikhan lo om hle ro ti pa chuan a chem lo saka a zo nu chuan shenmo chuan kan muto ange ti pa akala tum chu alo dan chuan kalome iti don lawem ni alo ti nai deu taka shenmo po chuan engtin alo ti ve a chutia in nai zeta an om lai chuan yan shi chuan ko la donga linjing ne na chang lo ni in ka kal lo ka ngai ti in a chhuak ngal shenmo chu a thin rim hle a khanu le bok chu ti in yan shi in ama aya a pan jok chu alom lo hle yan shi chuan mun pakhata linjing chu awa mu a thlen ve le chuan enge min kau chan a han ti ani chuan hela hi ila sha em kanin mu na ma sabirani hi alo ti ani chuan chutiang soi ngai lo I soi tur chu soi ro alo ti ngal ti chuan linjing chuan ole ti in company in technical lama boina in tok na sa ti ka sha a hek po in tok fawani chumi tan chuan mi thiam tak shat ka neya a han ti yan shi chuan Cindy ishiamo alo ti wat Cindy chu he carbon takani a linjing chuan o sha e chuan ram chunga om me ka ni alo ti a yan shi ne na chuan ma kalak puyang seo ama ne na in tho ho theina turin alo ti ve a shenmo po chu lu company technology department lama chuan a hna lo zom ve do na yan shi secretary khan alo ko mu vela nuam alo ti hle room te chu kwal puin a shil zela lom thu shilin secretary pa po chu akal ve ta a akal nu lok chuan a tho pui tur te chuan lo buli tumin mail shot cha I ne ni nge yang boss secretary nge in aron fan pui che anya an lo ti a shenmo po chuan soiwak ngai na a shelo chep pakhat chuan in chei tur ni rawin na thok turin I local ti ishedonia a han ti le a chutia an chong vel chu yan shi khan lo sha a vakalin awa hawa in na thok ta che u ti in chuan shenmo chu nang chhorthar kha minlo muro ti in akal ngal ani po chuan chhorthar keima mo ti in a zui ve ngala yan shi chuan office a ko lutin a han lu chu
kapu ti in abula avading ani chuan amala lo pot thu in tinge kanin kar hi isoi mai lawa alo ti shenmo chuan alo du lo na sa an sha te chuan a thanang ipi dam huna kanin thenanga yanga a hanti chu lo du lowin yan shi chuan aki sa ma se shenmo chuan a moya alo se sak chutia anin fop chu linjing khan lo mu a tifin ken chu a thlawa nangni kha a hanti shenmo chu lai takin kakal photang ti in atlan chhuaka yan shi chuan uye mo in ti muni min se a alo ti ve bok linjing chuan a tifin tla chu charin avapana a dokana vada in kanu in itan tifin na siama kalauda ani hi ati a ani la chuan en po en lawin engi chhunga om alo ti asoya asoi zo chuan yan shi chuan nakina kanu puinen kan lo eyang a hanti chuan linjing chuan nangma ta na lom alo ti vata nute bula chuan kati pal thu ilo soi mai donia alo ti maya ma se linjing chuan du tok mai lawin inupui hi ka sanla kan pani in bul chan chhale ang a hanti le a azukwa ma se yan shi chuan lo du lo na sa chute anom lai chu a secretary chuan an company in he kan to thu le an data te chu a put ruk thu chu aron shila technology department te chu an lo boy ngal char char chin fel tumin ma se an computer man te chu alo thim ngal phak phak loma shenmo po chuan lo she thiamin or call he karani nge yang alo tiril ru a yan shi te po lo kalin an boy na chu an lo en linjing chuan ti dan kan zunga nge ti in akal ngala secretary chuan an company chuan an siam chawat lawani chuan darkar somhne pali chung lepon million som chuang an hlo don a hanti chuan shenmo chuan ehe an va hlo na sadon ve kapuyan ngai don ani mo alo ti yan shi chu a office room a ril runom lo tak chuan alo oma a secretary nin an lo in bia chutakara linjing chuan lungai su lo ti in thil te e photla alo ti a tifin ken chu a handa na ya ani chuan chutia ngai to na hun ani lo ti in lo ben thlak saka engi mutak ka ti anga ya ni ti in chhuak ngal shenmo chu office computer chatak anda na akhan lutin kan jan pui photange thoni ma sabira boina anom ngal chu ti in ati ngal char chara a secretary khan lo texin an company chuan he kan to na chu world class hacker anya khami wang khan in puina an lo dilani ti alo thona chang lem lo chuan ati tur chu ati mial miala yan shi po na thlenga secretary khan zuin in beng dai turin ati ani chuan enge tu na chanchin ti in lo zot a han ena kola han manga la ada nu chuan thulom omlutuk boina chenfel ani a hanti a yan shi po a thoveng sot chenfel mai ni lawin kan company data lo hek tu te chu hek let ni in an loss ve na sadon ani a hanti ngala tunge ni theyang sindi ani thei mai ngem a hanti ani chuan sindi chu tuna kan company ya omti na anya nga ti in building chung lam chu an pan le a shenmo chuan alo la khoina sa a thiam thil sho chuan chu room lam pan chuan yan shi po akala a han hong chu shenmo alo ome engi hetai ti a han ti a chan that ma chuan linjing kha arun thleng ve ngala ama chuan sindi abyak thu le ama chuan apui thu chu alo soi shenmo chuan makalo ti hle a zo na lo zo tin sindi isya mo a han ti ani chuan a sha thu lo soya ani chuan mi pa nge mei chia a han ti linjing chuan a ril ru chuan sindi ti chu mi pa ming po ani thei ti ngai to in mi pa ani e a han tia shenmo chuan ehe ani mo min ngai dan chu mi pa mo alo ni a han ti kwal vela yan shi chuan ani engi heta computer room a hian iti ve a han ti a chan ma bok chuan lingjing chuan o company boy na hi pui che alo tum ve nyang chu ma se a thiam na in atlin lo ti a sha te a han ti chuan a thina lo ri me enga ka thiam na in atlin lo a ti in enge kalo ti mek in sha em ti a soi bela han tum chu yan shi secretary khan lo be boy watin he room a hian mi tu ma lu an phal lawa chang boy do to su alo ti ani po chuan an mai alo ti
ka shwai chhuak ang che ka ti chu enge take out la ki tum kher a han ti a ani la chuan apoyem ni alo ti linjing chuan engpo chu ni se tinge kan pathuma kan ei ho mai lawang alo ti tange nge restaurant lama chuan thil chu an ei hawa yan shi chuan shenmo chu angai vin hle a linjing la chuan alo be ve sek boka kumtin thil min surprise china ma se ani chuan poisa kamamo hleinem ka du chu nakina ka shilang che a han ti chutia an ti ti la chuan shenmo chuan ko la donga la turin chhuak dai yan shi chuan en zui na sa hle bok restroom lama phein ta chuan abia a secretary a thian pa khani in ani chuan lu company boy na kha ichin fel sakem ni ti in a zota chu mai ni lo lin group nei tu linjing chuan a hmuniam em a malwa lan tu mai ani thote shilin yan shi chuan a du tak tak lo thote a shila nakina keima bula pok alo le don noizat bur ininge yang a han ti chuan shenmo po chuan zam lo tak mai chuan alo chang let ve zela kan lo enang chu tunge noizat bur chu ti in akal san dai yan shi chu ama in alo chu a han le chu tunge biak mun danga ibyak khera mu a thin rim le tuk chuan nangni kha ti in aron awak in la sangwatin an lai dun hle maya yan shi pi po hospital atang lo chhuakin a unaw nu ying khan alo shwaya shenmo chanchin chu thalo tak tak hian alo shila api chuan ti dan ka sha alom micha ani le ni lo fia nan ti in an luta api chuan anom puite kor akil ati fai thu lo shilin shenmo a han en chu kamau nu chu analin a hmel thale mai a han ti a mase engnung change anei kan enanga yani ti in alem chan chu ala chhun zom zela Peter chuan ka na hi min ban lawang ti ro ka tarwang hian thatakin ka ti thai to lo chu ani mai theya mase ano pangjok te ne na min te khin lo sham turin ka du che alo ti a chenmo po chuan nilowe kapi te khin te chu soyangai me alawanya enga ma min ngai du su ti in kakalangi a han ti a akal cha chu Peter chuan an vest chu a the ke a shenmo po aron let le wat mase ani chuan oi ka ti palutuk ka kuthi a chak to lawani min ngai dam ro ka ro le ang che alo ti der vela shenmo chuan a ke chu zu khoin a to mel le mai hei chu a ti a Peter kut te chu en sakin ihliamem nalai te ne yem a ti a ani chuan ka chania mase heves hi ati chuan shenmo chuan lungai lo turin le ama na mo a phur tur thu so yin yan shi nupui kanya tu man min haungam don lo ti in a changa Peter chuan kamau nu chu a fel hle mai mi pui po a shelawa ati a chutia anom lai chuan yinging kha aron kal veske a han mu chuan ehe hei tu ti nge aron ti shenmo chuan ama ti ani thu chu alo soi wata a to za te chu ying chuan so yin ma se shenmo chuan a choi tur thu chu alo soi million thum lai sin a han ti chuan a kar pe in heta hian poisa chu om ila donya ti in a pe ma se ying chuan ka una pa poisa ni nge yang alo la ti tlat ma se ani chuan keima poisa ni hi I una pa poisa ni mi alawanya alo ti wata Peter chuan ama ti ani thu chu aron soi chuan shenmo chuan kapi ka soi to kha keima ti ani a han ti chuan a thlawang chu alo ho ve tlat chutia anin hna lai chuan Peter khan ves pakhat chu a thlau ke le pop yinging chuan pan watin kapi hei chu ka ves lu taka sin ti in a ui hle a shenmo chuan lau thong takin kha po keiman ka choyang alo ti wata ma se Peter chuan yinging benga chuan lo patin nang te hi tinge khatia ngai unau pa nupui I chan wak waka za ve deu ta che tiang hianem ni kan zir tir che ti in ngai dam dil wat ro a han ti a shenmo chuan a she thiam ta chia Peter chu an pi ani ti a sha a yinging chuan ngai dam chu adil du lawa ma se pi ber chuan dil tu ra ati tatawang chuan adil le tange nge akal ngal da ya shenmo po chuan engmani lowe alo ti ve mai bok api le shenmo chuan thingpui te lo in dunin api chuan angai na hle a shenmo chuan idam to emni I lo ho to a han ti a aril ru in
kamau nu hian kadam ka ti chuan in nei na ti chiat adu mayang ti ka va hlau em ti in aladam that lo thu le heart bypass surgery aneya ma se dam do in a om pe to lo thu le in lama in en kol adu wanga lo ho ani thu chuan a in soi ta topa shenmo po chuan he ani chuan in uluki ngai do na ni hi alo ti ve wat api achang chuan in ning khan alo ena enge mo so nu chu angai nat viau ni alo ti apple chu alo eya yan shi po alo ho a inging chuan lo pan vatin shenmo chu alo soi se le ngal so kapi so enge modam do ya pen yang angai na dan em so alo ti ani chuan lo penin ngoi mai ro alo ti api te lampan chuan avakala yan shi chuan kapi ilo ho to a ti in avaloma api chuan o ti alo nuin aril ru chuan an pani chuan anin chen lo nan enge mo ka ti nge anga ya ni hi a ti ril ru a shenmo intifai zau chu yan shi chuan alo nga ka a han mu chuan he enge hetai ti a han ti kalau ngak che alo ti a shenmo nen chuan engeng emu soyin heta hian kamuanga nangsuta kan line hi pel me swang che a han ti ani po chuan ka pel haulawang I phal na lo chuan alo ti ve bok chute anin byak lai chuan anon pui pakhat lo lutin api in thil in tur aron thon thu shilin a han pe a shenmo chuan lo lawat pakhat chu yan shi pe ve ngalin an ina yan shi chuan enge kapi hian plan ana yem ni ati no nawa an muta chu an thil in chu a thok chan tamai an ruya luman ti chana shenmo chuan tinge kapu AC on lo em ni a han ti ani chuan a on thu alo soi ve ka chal hi han khoite asalutuk ati a khoi tira a oma va khoi chuan kapu iwa fainuam ve ti in a hnai sota a ngonga te chuan avakis ya shi chuan a chunga valet phein itana ni ti in akis ve ngala a pi plenang chuan chu zan chu an mangdun ta bok an pi berla chuan an puinu chu alo zota an inem ti vel chu ani po chuan an in thu chu alo shil atu kalau ni chuan shenmo chuan ni zan chu puwa chu achina mama ani ka taksan na veka lom ti in alo phun nuan no a mi pakhatin I chung ten lo kala an mudu che company kota anom ti in aron shila azukal chu anu le pa khalo ni in company alen zia te chu an lo soya shenmo azuk thlen chuan enge hetain lo ti don ati ngal an ni chuan Mr. Lo inay nuwa I chung te hi min the hil nga lem ni an lo ti ve a ani po chuan lawangin min ngai ve thawalom ti in engeng emu an soya apa chuan kan local chan tak chu kan company in boina kan toka kan mak papuina kan mamu ani ti in poisa aron dila chote anin mu chu an pe atang chuan linjing khan lo thlir ve ringa shenmo chuan puyan phu lo thu te lo soin ama chuti boy lo turin alo shila akal san ngau dai akal nu chuan linjing khan vapanin avabya shenmo chung te emni in ni a han ti chuan an ni chuan o lo ti in a chanu emni in ni an lo ti ve a linjing ani thu le lin company nei tu fanu ani thu soin ti ve a ani chuan voina klein poimo tak mutur ka neya milo zui turin ka du che ani a han ti chuan phur dawin kaswal via wang alo ti ve ma se a kai chhuak ngal tho anin hmuna turan va thlen chuan a hnunga shenmo chuan a zui ve dat data an hmu tur ten an ngal rei to thu an lo shil chuan room lampan chuan an kal ngala chutia anin chibaya za tak ayan shi an lo dong song chu pa hi alo ti em maya alo noi ve ver ver ti chuan an tho ho na chungchang vel chu an soi chana ma se an computer chu hack ni in an boy man le a an boy pui vat lo ani chuan an company kwalin a chelai chu a ching fel theita a an lom hlom le an thil soi po soi zelin an byak pa chuan lo company chu engi mutakan ninge yang an secretary moi pon tiang kha thiam ania ti in rem siam na te chu an sign te ra
an chhuak chu miss shen a thlak lawang ti pa chuan shen mo chu a kai chhuak nal nala chu pa po chuan engi mutak chu anin kara sona om chiang ani ti in alut vele ngal kar chunga chuan shen mo chuan yan shi ti tau chu alo ena kapu ti in alo bia ani chuan engtin nge khatyang thil kha I thiam a han ti shen mo chuan mi sha chhuak thei lo ti in do to soi kwal vela kan technology department te chuan an thiam ve kang chu alo ti ve ani po chuan oi me lo tak chuan a dikang a ti ve ta thawa tlero zorna chuan shwai lutin thil le sakli alo tum shen mo po chuan alo hnial shan lo yan shi chuan alama kwai herin tingi sakani chuan kumkhwa in anin hmangai to ang a han ti a shen mo chuan a hne na chuan do ta ni chu tiang hi I ring lo ti ro alo ti ma se yan shi chuan an ta na pek tur chuan a han ti shen mo ve thung chuan ingzat man nge alo ti million som nga ani thuanin mule ta shen mo po chuan kan va in mu thei ve alo ti ve boka chutia an chilo en an mu chuan inging chuan e he kha chu eternal love chia ni mo ti in a una pa chu linjing leitur chuan a ti ve a kar chung anum lai ron lang le in shen mo chuan a thil ti chu alo fak vela yan shi po chuan alo mana thil ka leyang che ti in alo shil ti chuan tlero zorna a chuan a shwaya idu thlang ro in sum su a han ti le a shen mo po chuan he hi engzat man nge ti in han zot ako apeng chu pek tur chuan alo shil ve ze la yan shi chuan dor hak tu chuan a chhuak thar ber ka lo la do nem ni a han ti ve boka yan shi chuan chi chu pek tur chuan alo ti shen mo po chuan ril ru chuan a le sak zok do na ni nge yang alo ti a alo hnual ve deu ma se chi anun pek nu chuan linjing petalo chuan hei chu ka nupui ka le sakanya adang thlang ro alo ti chi chu shen mo ma se yinging chuan abial pa nen an chwa don thu alo soya yan shia ena aphu deu ani po in thiam vak lo chuan shen mo ena company la malo valet masala hospital ka jopanga karon le tang ati a ole alo ti chave mai ani po chuan ti chuan akal pui tanga la an kal no chuan inging chuan shen mo chu panin moi lo tak tak chuan awa chong khum le a om tok te te in ani po chuan lo chang ve zel yinging chuan nakina an la na chhuak thawang che kan lu chung ko singa chang hian a han ti shen mo po chuan han ti ula alo ti ve maya yinging chu a chhuak taw ngal ngong ngong pa khan ron mu ron kowin boss a ron ti abula ron kalin nangmai angka ti renga ni ti pa chuan a thil ken chu a han en e he eternal love mo mangai na lan tir na ani hi alo ti ve shen mo chuan nang poni o yamo ti in alo chang ve a atar mi chu sakin kalang ati zui ngal chu alo cheu tlata kallo tur chuan a han ti ma se yan shi chuan company ati tur omalom alo ti ve a chutia anin biak ve lai chuan linjing chuan message adong a han en chuan shen mo te thala kha lo ni a inpui hi isha chang che amo ti in a han mo mi padang laka arin omlo san che ti in a thalak chu a han mu a thin rim ve hle a phone chu the thla in khatin a chungchang soi su ti in a thlawang chu ala hau thau mai hunarala linjing birthday lo thling ve ta an ina chuan mi tam tak so min lom na an lo nei Cindy a som ve ti ya a soi wang khan ama chuan lo kal nge rin thu chu alo soi ve a me chedang hau chuan Cindy chu eng ang nge ti te a chelawem ti te kum eng zat nge ani ti te an lo zo ta ani chuan nangmani honen hian inin rwa lang alo ti akal san hloma linjing ne na chuan veng tu pa chuan imi khwal pakhat lo thleng aron ti a han hoi phei chuan shen mo ti in lom lo zet hian a om hun kal to lo langin hospital a thlak vela han entir lai khan yan shi chuan linjing chu hetiang thil iti hi zaktori ni asin in chung ko ming iti chehlawange ti in a chwa sana pona chuan a secretary kolin thala kalo thon che anga mipa khalo chui ro ati ngal ada nu chuan he khopuya hian kei aya tha hi an om theilawani ati zata
shen mo po chu birthday party na kal turin alo in po cha na sa hle a kan ni na dik tak ka ti lan hun tha tak ani don hi ti in eternal love chi alei sak te kha a in bela a chhuak api in lo ngakin a han mu chuan I moi hle mai alo ti ve a khonge yan shi a han ti chuan ani chuan company lama an boy nyang lo vakal ma sa turin min tia a han ti ti chuan akal ma chuan api chuan loading te ikora moi si a hei hi jet ngun hi in me ngutang ti in ape a ani chuan kapi a to mel e mai alo ti ma se api chuan ape lui ta thawa party na hmuna va thlen chuan lu a han tuma security te chuan an lo dang linking ron kal ngalin nangmo enge he tai ron ti in lo lom lo hle a ani chuan so mani ve thu chu alo soi ma se a so me lo thu in lo changa mei chedang haula chuan Mr. Lu chuan a du vak lo chani in lang aral pon akal pui pe lo che ani mo an lo ti ve boka anen hnial bap bap luma a to pa chuan shen mo chuan ole kalokal lo chu in chhir lo sham ka bei sei ati a kalatum chu loading te ti in a chi or chu kha chi kha ta tur ni a sin ti in a security te chu avantira chi chu la in a chu sak dai chu mai du tok lovin room a khung sang tur chuan a shil ngala chutlenga an nam tu soka an kalma chuan a jet bracelet chu an mule a kha jet po kha lu chung ko thil lu in ro chu ni sin ti in a phal lo chung chu an chu sak loi le a kola handong chu lo la khalin ibel pa in lo kol che anyang ti in a phone la chu an vom cha sak da ya an kal san ta bok shen mo chuan ka phone a thi chuan signal a pe chhuak anga min lo mu em ang ti in a lo thu sam e ta midang kha omna chuan le in an bag shen mo thil an lak an da na chu table pakhata an da a Mr. Kin po chuan Cindy chu text to min a chang thei der si lawe yan shi po a ron thlenga linjing chuan a lo chau aw wat a u na nu chu awin khonge shen mo ti in zota a sha lo thu le an kal ro lo thu in lo changa linjing chuan ka som ringa a local pe lo nyang a lo ti ve bok yan shi chuan Cindy chu a local thei to do nem ti in han zo chuan a local mek thu in lo changa ani chuan ka lo nga ka nge ti in a ngak hunaral zela an nga bir lo thling thei si law chutakara mi te an phun chan linjing po aril ro ha in api a Mr. Kin chu avazota ani chuan ka shelo le a local le don lo po ani mai thei ati chuan enga a local lo mai thei mo ati vak an lo sha chuan enga a local don lo mo kan local chan berani sin hun tam ta kan khoral ti na ani mo ti in an lo phun na sa hle a in thlashung hle chu ti lai tak chuan an phone a security alert a ron ri a an en chuan Cindy chu he building a nge hian a omani ti in an zonga tracking device in a ko na lam chu an pan ngal Mr. Kin po chuan he tinge hei hi thil chhalo thlengim ni ti in atlan ve ngala an thil sui chu rom pakhat ma a top makin honan tum chu alo in loklet box si linking le a chanu la chuan he chu khanu kan da na kha ani sia Cindy hi ti pal thil thu in kan kal nan tel ve em ni an ti a an hlau thong hle a kong ka carton pe in an han hong cha chu a chunga shen mo alo om si a yan shi chuan va pan vatin I tha em ti pa chuan midang kianga oman om ve em ati vata midang ho chuan an omani nge yang ti in an en kwal ngala ma se tu ma an mulaw linjing la chuan shen mo chu pu chha da tum ani chu thawin thu dik in shadu ani chuan lo chhuak ru in zawaya ma a ka soyang a han ti a chhuaka an zui ta ngal hol lama chuan yan shinin in kain an phei lo om te chuan lo mu in he so chu Mr. Lu nupui ani nge yang anin me hle mai an lo ti ve a an noi ru ver an ni po chu ti chuan an ma a chuan an ni na dik tak chu soin ama chu an mi mudu Cindy ani thu a han soi chu an oi lo hlom hle a linjing chuan Mr. Ken chu nangin isha chang berang ti in ani em a han ti
ani chuan akut le kangin ani hi kan company dingcheng technology founder ani a han ti chuan a thong hlom hle a mi te ho chuan tunge kharu ma khan kal khum che an han ti chuan soin linjing ani thule he hmuna hian katan hmuna omlowe atia lom chuan kathil hlu tlereute an lavek ani a han ti mek chuan an hlau thong hle a an chan dun chuan linjing chuan dot vek ani kha alo ti ma se a chanu chuan dot ani lo thu di ka ne evidence po ka nei ti in a be ka wala a thil ho chu a pelet chutaka ra ami som te chuan an company ni na anin zom na chu an chu chat ta vek maya khonga ya dio chiam ringot shen mo ne na te chuan ma se ani chuan ti thei ka nei lo alo ti ve tlat yan shi ne na a handi le puina ma se ani chuan het yang mi ilo ni ang ti hi ka ring thei lo ti in alo du lawa apa ne na changkol dongin arun hau boka a thil swal ti ra chu a mu chiang khop mai ye yan shi chuan shen mo kai sangin mun fa la kal pui da ya enge ti in han zot ani chuan engwanga thodik shil lo nge ni vel chu azota ma se ani chuan khovel po ka shil lo la yin nang engwangin nge ka shilang che a han ti tikhan kanin kar po hi alem ani lawem ni a han ti chuan an ril ru chu a shom dun hle a shen mo chuan kanin nei na po hi top thut thei reng ani a han ti chuan top turin i du em ni alo ti wat yan shi chuan khapa Mr. Kin wang kha ani ti ro hetia ka chungai a mai du wang khan a han ti chuan shen mo thin rim chuan i lo makhle mai ti in a chepek chu akuta hlan le tin ole kanin chen na chu kanin lama i ron ching fel do nia ti in akal san ta dai Mr. Kin ron chhuakin khonge boss kha a han ti yan shi chuan a kor ngonga lo chamin nang hian chadewin lo en ko lang che ani lo chuan i chak lawang ti in akal sana ti ngai na sha lo mel hle shen mo chu anin lama avalet le a chung te chuan tunge lo le thi a du to lo che ni mo an lo ti ngal apa te chuan i va lo let ma ve an lo ti vela thil ka soi pe lo ka ha chol don ti in akal ngal dai akal nu chuan an pathum chuan soi hawin Mr. Lu ne na chang chen puina kan dongang ti na kala yin ma se apoi lawe Miss Lin Khan shen mo hi midang kan nei tirani chuan kon company apui tur thu kha soya kan ti ngei turani ti in an lo soi ho ve a chuti mek la yin yan shi po a rel ro shom le halu tuk chu a chan te nen ko pa zu an lo in hawa a chan te chuan ne man lo tum ani ra chuan shen mo chuan kha Mr. Kin wang khan min kal sana ti in a chan te ne na chuan he khopu ya hian ke aya mel chan omem a han ti anni chuan ai an lo ti ani hausa zo kan omem a han ti le ai an lo ti zel tu chiange Mr. Kin chu ani han search te ti in an han en chu he karin ain a charewani hi an han ti ma se yan shi ril ru chu ana ang ti hlawin nang ai chuan a che thawania an han ti le chutia asu in ho chu a secretary chuan kan ho ngal do nem ni a han ti ma se ani chuan ai shen mo te chen na lampan ro ti in a khal chwa tir ngal shen mo ron har po chu a chung te chuan chatta ka lo bia in chu lo e tur chuan an ti apa chuan chungkwa kanya lom te chu alo ti chiama ani la chuan mood of the win dam do in e swata em ni ti in lo changa a unau nu meng la khan I chunga chatan chhuani hi ti in alo vin an hne na chuan he in hi ti ralin tum te ka sha kan no min ro chuna ni in khoi the ni lo a ti chuan han e chu alurun haya ni kho she lowina om ngal anu shen khan a chowa dam doi lo pol hi ni in ti chuan apa chuan ti khan Mr. Wang ne na ol sam takin kan thon phei thei to ang alo te ve boka ka bula chuan an lo ding khoma shen mo po alo har ve deu inge ka chunga ti in tum a han ti chuan Mr. Wang an angak ring to che I pasal turin an lo ti a chung te chu adem hle chu tianga a chunga an ti du chu an ni chuan Miss Lin ne na changa puina an don tur thu an soi vela shen mo chuan an company chu atlak chat mek thu le a pui don lo thu alo soi ma se an lo oi lo Lin group chu company lian nu company dot tu ni chu tianga ni lawang an lo ti ve tlat
apa chu adem hle a ifanu het yanga midang ne na I han shal tur hi shena chete tal I nei lowem ni a han ti ani chuan thin rim dewin ka fanu anga nang hi ka ngai lo che inu ka nei na chan po he in hi ka du wanga ni ti in lo chang shepa kar chhunga da tur chuan ati a nu chuan nangma wanga hlok na tlem kan hmu tur hi a tha hle mai alat I ham zui shenmo chu a ril ro na hle a kar chuan tlan zelin thok le khata driver chu a ngonga varek thutin ding turin ati adin nu chuan a rek waka ni kho shilowin a siama a chhuak zui dai kongpuya chuan kal topin alula chu ala hai box si a hma a tak chuan kar lo dingin yan shi a run chhuaka alo thlir top abula va thlen chuan atlutur chu avadang man engei chunga thleng a hanti chuan kapu nangmo ka taksa hi alum lutuk alauti yan shi chuan akar lampan chuan pomphein a secretary khan alo hon saka kar chunga chuan shenmo chu achiang lo zui hle a yan shi chu abo deuh renga ani chuan tinge engi omzia ati chuan zuri mi banam ve khanu nen khan in indu nem ni enge keima aya I du na a hantia chuta a omdan chu in chhir su ang che ti indian shi chuan akisa a secretary chuan kan ho ngal mai do nem ni a ron ti a sit malam tuk vera tang chuan an omdan a hmu chuan khar lewatin pon lama alo nga ka kar nge nga adin deuh ar lai chuan a kar chu a run buk tamai a han endik vel secretary pa chuan she thutin a han ngai to a he ti in a phone chu ala chhuaka anu chu a battery ngota ti tur shelo lutukin zingalo ni chuan shenmo aron har chu a thau thuta abula yan shi om han mu chuan he nangmo ni zan kha ti in asoya okay ma tungi omsei ti chu alo ti ve bok shenmo chuan tuma ti pa chuan ni zan kha ka roya engma ka she thei to lo a han ti chuan ka sha tir le ang che ko nga nang ma in ilo kala karon chan chhuak che a chuan enge thleng zel ti in a han na ya shenmo chuan kok velin o kha kha a thlenga ni alo ti yan shi chu thau chhuakin a in ha a shenmo chuan a ril ru chuan enge ke hian ka ti le tak hi engtin nge ka thung ru ta kang a ti no nawa yan shi chuan a office a na lo thokin coffee a ron kena a han in chuan engtin momin ru le don a han ti ani chuan kala shelo le alo ti a ane na chuan enge shen chung ko chunga thleng tamai ti in zot shen mo po chuan zep nei lo chuan a soi ta veka anu in a ro chun shlan tum thu te ama po chu patling kum som ngami hne na shal ane dan te chu a soi yan shi po alo thin rim hle a engtin nge ti itum puina imamo em a han ti chuan keiman ka chingfel thei alo ti chuan yan shi chuan thil dang dai he technical department ti lawa hian mo phurna inei isha em a han ti dek dek chu ko la donga shen mo chuan la ka ngai thil poi mo ti pa in atlan chhuak dai yan shi chuan president nupui ni na aya poi mo omem ni alo ti ve bok shen mo chu a chan pa kin nen chuan mi chen kha shwain an in lam chu an pana kin chuan alo support chale a thil tia chuan a chuang te la chuan Mr. Wang poisa lo thon chu an lo nga ka alo la thon thei si lo an lo mang ang hle ma se in hnemin chu tiang poisa tlem te Miss Lenin kan company a invest ati na tur sum tam tak alo thon do na lom ti in meng po chuan pa min thei ngil su o thil chadeu ka du anya alo ti ve chutia an lo nui ho lai chuan an ron lu ta tu te ngei ni mi ina in lo lu an lo ti shen mo aron in lana ka ina ka du hun ka lo kal thei lo mo a han ti apa chuan thei te re nge ti in alo nui tluna a chung te hne na chuan a chunga thilan ti te awanga an tur thu shelin he ina hian omtlak in ni lo a han ti a chung te chuan tunge niya in shata an lo ti Mr. Kin chuan ani hi in shelo mo dengjing technology nei tunu ani hi a han ti an lo oi lo hle a an lo nui vel ani chuan han search te u kin fei ti in a ming a shila meng chuan a han ena a thalak chu ama alo ni nge he pa hi CEO a han ti a kin chuan ni adik chuan he hi ka boss ani na thup nan keiman ke en ko sak mai ani alo ti
Shen mo chuan an ni hi ka ina omtla kan ni lowe an luggage te nen the chhuak vek ru a han ti a an hnu chhuak ta an pathum chuan an thin rim ve hle a ma se ti thei wa kan nei lo apa chuan ipa ngei po i za lowa a han ti a anu shon po chuan I chung te I hnu chhuak ania a lo ti ve ma se shen mo chuan khongai du ho lawin nangni nen hian inzom na kan nei lowe a ti ve maka yan shi chuan alo ngai twa hle mo ya enge athil ti chuwa anang ti in chutia angai twa lai chuan a secretary churun lutin Miss Lin Aron kala mo che adu ani ati a angai lawang a han ti chuan inupui chungchang ani ome ati a lutir tur chuan ati le Linjing ron lu chuan shen mo chiat na soyatum ti in an company investment ati chu kalakya ngang ati a hlau thong chuan ti lo turin le anin thian rei to wangtal po ati lo tur chuan ange na maseyan shi chuan thupa choina tur chu I shat kha a han ti ve sak shen mo po api nen lo om dunin an lo ti ti a bracelet pek tinge abun lo a han zo chuan ato si a ka ti hmel hem ka hlawani alo ti api chuan chutiang ngai to lo tur a shilin chu bracelet chu chung ko in thla chhon ani a mi in anza pha bok dhon che ani alo ti a api ngeng pa chuan kapi hi chu o ti in aril ru chuan lawin chen po ni ila nang hi chu kata ni hlu in ka ngai don che ani ati wangwanga chute anom lai chuan yinging kharon kalin an pahni chuan ron bia shen mo chuan chutia a han bia chu makalo ti hle a ma zongin a be chhadu ngai si lawa api nen chuan engeng emu soidunin anu le pa po an lo ho don thu te a shila api chuan an sin kwal reng mai a lo ti yinging chuan an lo ho chuan lo hau shep ro ti in ti tur ka neya ka kal photang ti in ani o ka pi u nau nu ti in a han thali a shen mo chuan chhata ka abia chu makalo ti hle ming te pathum hotel a lo thlengin an lom lo hle chutiang hmuna an om tur chu shen mo chu an soi sel tel zela ming chuan poisa ti pundana shat ve thau thu soin foreign company an ni thu a han soi chuan apa chuan an rin om do nem ni alo ti wat ma se ani chuan an rin tlak tur thu a soya an company chuan chiat lam an pan thawa shal mai turin le an sum nei le chu an invest sanga relo te ya tak tak alo pung do na ni a han ti chuan suman du lwata arem ti tange nge a shen mo po jawkin nen lawin mu in a chung ka thil ti alo shila puilo turin le thil shi om tor turin adu ve thu alo soya chutia anti ti chu yan shi ron thlengin aron chu ve shen mo chuan kapu enge he dai run ti don a han ti chuan jawkin chuan arukin kapui ti lo awa upato om ve alo ti a lo sha in ka upa hau lawanya nang hi engti kuma nge pian han soite a han ti jawkin chuan Gia 1991 na kapiang alo tia yan shi chuan kei 1990 na anya kum khat chaw le ngal ti in shen mo hne na chuan kapu min ti to hau swang che alo ti ve jawkin chuan lam siamin akal sana an pahni chuan an ti ti le a yan shi chuan anu le pa an lo le tur thu le mutura adu thu a han shil chuan ma se in nei tak tak po kan ni si lawa alo ti ve a yan shi chuan I du lawami midang du sok I lo nei ani chuan ka ti lui lo che ania ati a ke hian midang ka du angmo ti in alo in ko khu ti chuan an inan wa thlenga in siam chamol mo chuan shen mo chuan min en lok te dik lo lai ka neyam a han ti a ani chuan a chavek nervous lu tuksu kanu le pa chu tiangin an hlo om lawanya alo ti a chuan an thil pek engpo ni se nia lawin dong ang che ti in a cha ngal anin zui lu thei ta sha ma in kaya an lu chu anu le pa chuan an lo hlimpui hle a kamau nu ti in an kyanga chu turin an lo ti ngala anu chuan ka fa pa hian ano pan lai chang me chi alo shwai lut ngai ho lawa tuna chuan hei ka mu cheya ka thoveng ta huai mai alo ti wat apa po in kan jin kwal ne lama in nei po kan lo nang si lawa apoi e mai hei laro kan thil pe khi ti in envelope sena million khat chu a han pe nu zok chan lo pe ve in atlem e mai kha hei po million so mania I du du leina ni mangdo nia lo ti ve in
ying po chuan alo ot ve hle a chutia hlim taka an om ho lai chuan ying chuan linjing nangmo chuan alo zot wat an hma a ron kunin nute pate euro pachang in lo hoti ka sha a nangma ni hmak tur chewin kalo kalani a han ti a apa chuan lo churo ti in paper chuan chol hadam kamamo ka han muange a ti a ying chuan kalo shwayang che ti in an kal shenmo po chuan ka korte hi kan thla ka nge ti in akal sana yan shi la chuan kalo puyang che ti in azui ve ninjing chuan akau zuya mase anu chuan nupui nei ani to a nupui angai poi mo ber to alom alo ti a keimanin kan lo ko mangche an lo ti chuan alung oi lo hle shenmo chuan aruma chuan apoi sadon te chu atam hle mai inu le pa chu an thil phal khop mai ti in ama chu pek le ta tum mase ani chuan nangma an pe cheya italom alo ti in thlak tum akal chu potle tin tinge ani kha ke ai du sok na chan enge ka thatlo na min she la ka in siam cha ang a han ti shenmo chuan thatlo na inei hleinem alo ti a nui chungin a en deuh reng ti chuan in thlak tur chuan a luta enge khatya omtak thut ni ti in angai to le ta yan she po chuan enge kha pa kha a that viau na ti in alo ngai to ko le dena wang chuan company lama akal ngala shenmo a chhuak le chu linjing chia alo om khonge midang a han ti chuan chol hadam turin an kal alo ti a kal ngal mo tum chu kauding in tu nai thil nei te hi kata tur vekani a han ti a nangma ni lawin keima hi a nei tu tur ka ni sin a han ti shenmo chuan ka sha ta china yan shi hian me chedu ala nei lo chuan he in chunga po ala shwai lut lawa a omsia chu nangpo hi alaka eng mai ni lo alo ti le a thin rim hle lin jing chu nangnu hi ti in ben atum mase alo indanga akutalo man saka tluluyin akut chu ati thi a yan shi nu le pan lo luta enge thil omzia ti in an zot linjing chuan chapur chungin shenmo chuan a soi sak thu le ati na thu chu alo soi chiama ani la chuan khatyang chi khat chu a ching lutuk alo ti du chau nute pate analutuk shenmo thil ti vekani a han ti le chuan ningin kharon kalin i zaklo hle mai nangma ti chupani kha ka mu vek chewalom alo ti linjing chuan tinge ying kalamai chanlo ani hian atham che emni alama chang turin a han ti ani chuan a teulo ama khan ini na dikta kalo shelawa apoi ngot mai alo ti nu ber chuan ole nangmain itlu a thola nangmain chhuak ro le chuan lin family te nen hian in som nei kan tu to lawe alo ti mak linjing chu a thin rim kher mai shenmo chuan jawkin lo mule in a chung te chanchin chu alo shila thil invest chu akal swal nge ya an invest na company chu alem nge ni in an sum zong zong nen an tlan bo thu chu alo shila chu mai ba ka miss din po ahma a engagement party an ne ya alo kal du lo na chan chu ramdanga pasal hwal lo nei wanga ni ti in a han shil a chong kher mai yan shi po chuan a office a computer shui chu po chhuakin shenmo akola ka computer hi achia asia mangai local verdo a han ti ani po chu akal ve ngal maya akal nu chuan jakin chu mi papa ni hian lo bia in nang hi tinge mi nupui i lo ngai zona ti in zonan lo zot ani la chuan ke hian mi nupui ka ngai zong mo alo ti hu a office a chuan va thlengin a han en chuan a shui chu po phoi ani ti a han mu chuan he hi enge a han ti ani la chuan ka shelo alo ti vel a paper ken chu enge he hi tia en saka han tum chuan alo phal bik lawa yan shi chuan a kol don chu a han pika ama a jawkin lo betu te kha ama tir lo ni in anni chuan boss khapa le in nu khan in lai china an nei lo chuan a chiang hle bok a bel nu kawin kan hmu lain a ki sani ti in an ron shela kol chu an ti top shenmo po akyanga ron dingin nang hi khalin jing khan I hmangai na aphu hlol lawanya alo ti yan shi chuan ka hmangai tunge ti alo ti ani la chuan mi te nan soi veka lom alo ti ke in enge ka soi ati chuan alo en chadu lo vela yan shi po chuan ka du ngai re re lo alo ti ve a chuan nang po kha jawkin nen khan in ngai zong lo tak tak em ni a han ti ngal thor shenmo chuan nui zat takin ani le keimo a teulo ani te kha chuan bial nu po ane lom alo ti vat
ti chuan shen mo chuan nang mi du te in a yem ti in a zota yan shi chuan ama en reng chung chuan neye ma se ani chu khoi pha ka om reng nangin a hlutuk a han ti vel shen mo chuan in kokin keima ka ni em a han ti chuan ani thu chu alo shila ka du che ani min du ve em a han ti shen mo po chuan za mel deuh hian o du ti ya tlan da ya tum chu lo pot le tin i soi ka shi theilo a han ti a ka du che ka ti ni chu a han ti chuan in hnai zetin anin ke sa ti chuan hlim takin an chung chuan chhluian kil ho yingin po chu alaka a tha in an hlim hlom hle a eitur te anin pekwala chutia anei lai chuan shen mo chu aron wak tamai yan shi chuan alo ngai ven vata ma se anu te le pi te chuan an lo she thiam vat iraya nyang an lo ti an lom hle a yan shi chuan hadam turin a shwai ta ngal pregnancy test na yin yan shi chuan alo ngak rana ron chhuakin enge chanchin alo ti vata karaye ti in alo mu ve bok an lom lutuk chu anin ko a mi pa nge mei chei du an han ti yan shi la chuan a eng zok zok po ni se poi ka ti lo phir te hi an ni mayanga an han ti chuan ni e ani thei ve reng ti in a pum chu alo khoi hun le ni te lo liamin yinging chua mi pa le me cheno panglo omin an lo nin hlei hle a ama po a chaw lutuk chu alo che hlei thei to lawe yan shi le shen mo an lo thlen chuan an fa te chuan lo chhonin nutei chunga kan chuanga an lo ti an han en chu alo chaw hle a shen mo in thlashung chuan yinging hne na chuan pocket money ka pek bilang che million khat a han ti chuan i ti tak takem alo ti vat dot ka soinga yem ni alo ti ve bok chutia poisa a hlo bel don ta ka chuan phurin awa te pahni chu local ru in sakora ka lo changli ang ti in phur deuh chuan a kauli a anin fiam le ta yan shi le shen mo te po chuan hlim takin an lo thlir du na ti chuan chung ko hlim tak ni in hunan mang ho ta bok a top ta